Ole ngai thatu te chi bai le ve kule ni zan lama thon thu kalo da theilawa in shia thiam na kadila a thei sham chuan lo thei lo to pani lo chuan thon thu hi zan tina lo da zel hi katum china ma se enge morim chang lo top awum ve china chutiang huna chuan min lo she thiam turin ka ngen chewani man la hian Pasaltha huaisen deuh mai hi a oma a hming chu jasina ani a sualna le diklo na nuai po turin jam sang sanga akal kwal china an har satna a mi te a chan him china ni din munder thong taka din pha in har satna tam tak tok chin ma se mi te a chan pui theya wang chuan jasina chu a hlim em jeng maya ni khat chu lalram re rui mai chu jasina chuan a thleng hlol maya chulai rama cheng mi puite chu an ngui hle a an ri thein ei tur kham khoppu an nei zo meu lawani jasina chuan an ram din mun chu hria chian adu awangin khwalbuk pakhata thlengin chen chil deuh atum ta a khwalbuk nei tu chuan jasina hna chuan helal ram hi I chan chuak thei ani chuan ka khwalbuka hian I du chen I om theianga poisa engma min pek po angai lawang ani na taka chuan kanjam hi aral muang chin hle a ma se zan khathil thu leka lal in chunga cheng zong zong tele lal in ngei po chu an bo ta thut maya lal kan nei tak lawa chuan mi puite chu kan mang angin kan chi ai na sa hle a mun tina sual na le ruk na a thlenga I mu ang hian kan din mun chu a chetel tel maya mi puite hi kan ri thein ei tur kham khop tak ngial po kan nei talawani ti in a shilta ani chu ram chanchin mak tak chu a hria chuan jasina chuan mak ati in a she chiang chak tel tela thil om dan hria chian adu awangin enge mo mu chhuat tumin mun tina akal kwala voi khachu mun pakhata akal mek lai chuan mang ang au thom a she thut maya o chuan mi tu emo in omem min pui sham te u ti in a au von maya o lo chuana lampan chuan jasina chu atlan thuaya lal in thim chuap mai ma a chuan rul pakhat thi thinga phuar be in alo oma a hnuaya chuan mei na satakin al hlua mai boka rul chu alo kang kai lek tu ani rul chuan jasina hna chuan khongain min pui sham te ti in alo ngen loma rul chong a hria chuan jasina chuan makha ati hle a I chong theielo oi a har sa jok hial mai engtin nge rul chu mishing angma in a chong theile ati a ma se mi huaisen le mingil nei tak ani awangin jasina chuan rul chu chan chua atum ta thawa mei alna sataka chuan atlan luta rul chu a chua zalen ta ani rul chuan jasina hna chuan lom thu a soi mol maya kalom tak zet ani na taka chuan rul kanilawa helal rama lalfanu every I kani zo kani khongai takin keima le ka chung te hi min chan chuak sham te ti in jasina hna chuan asoya jasina chuan athil mu le hria te chu mak ati hle a rul hna chuan engtin mu enge I soi kha lalfanu kani iti elo chuan he injo pui tak hi helal ramlal in hi ani amo thil mak tak hlir ani engthil nge in chunga thlenga ti in azota lalfanu rula lo changta chuan jasina hna chuan an chung ko chunga thil rap thlak tak thleng chu a shil chanta a heng thil zong thlen tir tu chu doi thiam Bruno a helal rama prime minister hi ani a doi mangin kanlal injo pui tak chu heram hnuaya hian a om tira ti luina mangin nupuya tan min nei atum bokani kapa po adoi a thu in a om tira kapa chuan Bruno thu chu a oi hle a ke hi chu min ngai to ave to mia lawani Bruno an anupuya ta na min som chuan kalau nara
chu chuan ati thinjim hle a Pasaltha na ka nei du thu ka soi hma lo chu min shem nan mei chunga min phuar be zel atumani van nei thlak takin nang hi ilokal ta hlawa nangma awang liaw liawin ka zalian theita ani hi ti in asoya jasina chuan lalfanu thu soi chu ngun takin alo ngai thla a akhongai ta hle maya lalfanu hne na chuan ole ka she thiam ta e jasina kania kanin tong rem chang hlau boka ka chan pui nge yang che he lalram le ipa lal chu ka chan chhuat theinan engthil nge ka ti masak berang ti in azota lalfanu chuan doi thiam chak tak bruno a he lalram thunun vek tu hi in hne masak phot anga yani ka thei angin kalo pui ve ang che lal in bula thingkung lian tak nuaya khan kan chung ko ngun nam thil ti thei tak chu kan phuma ngun nam chu lai chuakla kongka I hon theinan apui theyang che ti in jasina hne na chuan asoi veli a lalfanu in ashil ang chuan jasina chuan ngun nam chu alai chuaka chu ngun nam chu ashiamin amak dangdai hle ani ti chuan jasina chuan ngun nam chu ala a lal in kongka ma a chuan akala a han hoi kwal vela kongka a ong om chu a muta a chu ong chu kongka kalna ani a lalfanu in ashilang khan ngun nam chu kongka kalna ko a chuan azukru luta ti chuan lal in kongka chu alo in honga achunga chuan aluta ani in chunga alu rual rual chuan lal le sipai makdanglam takte chu jasina chuan a hmungala anjinga chuan ru ro sipai mel chi bai takte chu an boka jasina kal tu chu shesani takin an lo in ring ran hlom mai ani lal chuan jasina a hmu chuan alo lom lo hle a jasina hne na chuan nangkha tu nge ini a engtin nge ka in kongka ti chia in ilo lu ngam jok alo di khur khura lal chuan thunun tu ani ti jasina chuan ashi thiam hala chu lal hnunga ding doi thiam bruno a lalfanu in asoi nge kha ani ti ashi theng hal bokani ti chuan jasina chuan lal hne na chuan lal ber Pasaltha jasina kani e nangma ti harturin kalokal ni kha prime minister swal tak Bruno Khan athunun tlat chi awangin engma ishelawani ti in ashilta a chu vele chuan doi thiam Bruno chu a thinjim ta hle a lal hne na chuan lal ber hepa hian ilal in kongka ti chia in phalna lalovin alo lu ju a thil omze nei lo hlir asoi le ngal chu wangin shem nge yang che ati a Bruno an athunun tlat awangin lal chuan Bruno thu soi chu a oi le ta a veng tu te hne na chuan jasina chu tan ina khung turin ashilta ani jasina chuan lalta na harsat na siam sakha adu lawa wangin thu oi takin veng tu te chu a in shwai tira ti chuan tanina chuan an khung ta a uluk takin an veng ran mayani tanina tanga chhuaruk chu thil harsa top ani don ti asia ta wangin jasina chu ajil ju abuai hle a chumilai tak chuan lalfanu rula changta kha atana tukvera chuan alovak luta jasina hne na chuan icha em lungai mi asu helai hmuna chang hian ka shuai chuakang che ati a veng tu amuthil ve le chuan lalfanu chu veng tu omna chuan awak pheya do kana cha bi chu alaru a jasina chu apeta ani jasina chuan kongka chu ahong wata achhuak ngala lalfanu in ashil angin angun nam ken anlak sakpo chu alale le a ti chuan lalfanu rula changta chu angonga chuan ada a lalfanu in ashilang zelin in chunga chuan alut le ta a Bruno pintan thuru komna chu lalfanu chuan ashila chumilampan chuan an kalta a an vathlen chuan ru ro sipai te chuan
Bruno pindan thuruk chu an lo veng tlat maya nel om lo zet hian Jasina le lalfanu chu an lo mel khui maya ni ru ro sipai te jinga an ho tu ber chuan a oma chuan om pho makdang lam tak hi a ha a Jasina chu thinrim mel tak hian a lo mel run maya Jasina hne na chuan nangkha tu nge ini a kan pu Bruno alal na rama hian engtin nge ilo lu ngam zu ithil ti man hi kan mu tir nge yang che ati khur khur maya ti chuan a ho te hne na chuan Jasina chu be turin thu ape ngala ru ro sipai te chuan Jasina chu an pan ngal khup khupa ama ero chu Jasina chuan alo hlau lo hle maya angun nam nen chuan an ho tu pa ber chu a beita a ma se a thir om pho chuan a ven tla tawangin Jasina chuan atina theita reng reng lo maya ma se makdeu main Jasina ngun namin ru ro se pai shwai tu ber om pho a han vai fu chuan thom beng cheng em alo chuaka chu chuan ru ro se pai te chu ati boy hle a ma se je lo te a ngai an o le thuaya Jasina chu be turin an tlan khom le ta a ama ero chu Jasina chuan thil om zia alo she thiam mana alom hle a lalfanu hne na chuan kangun na min om pho a fu ve le khan ribeng cheng tak alo chuaka kha khan sipai zong zong kha ati buai vek ti ka sia ani heng thil pani hi zo hlu tak an ni don hi ati a lalfanu rula lo changta chuan Jasina hne na chuan ngun nam ka pek che khan magic thil ti the na aneya lum hetiang hian iti don ania ati a ti dan tur a shilta ani ti chuan Jasina chuan ru ro sipai te chu ahma chhun le ta a angun nam chu a han leka lalfanu in a shilang khan thu a han chama magic ngun nam an ma ni ne tur hian min puiro ati a thok le khata ru ro sipai te chu vai vuta an changta a an ho tu pa thir om pho ha chau kha adam ta ani a ho te vai vuta an changta vek mai a mu chuan ru ro sipai te ho tu chu a thin rim hle a Jasina chu amel khui maya nangkha engtin nge khatiang thil kha iti ngam jok ithil ti man hi I munge yang ati a Jasina lampan chuan atlana a beile ta a Jasina chuan fing takin alo beile ta a thir om pho chuan a veng tlat ti a hria ta wangin ru ro sipai ho tu pangun nam chu abuma ti chuan a hnung lama chuan atlan phei wata a hnung zanga tak chuan a chhun ta wak maya chu vele chuan ru ro sipai ho tu pa po chu vai vuta achang vele ta ani Jasina chuan thir om pho chu ala a hata a ru ro sipai te a hne hnu chuan pindan thuruk lampan chuan akal ngala kongka chu hongin aluta a pindan chunga alu vele chuan doi thiam sual tak mai Bruno achu ahma achuan alo ding khurmaya thinrim mel emin Jasina le lalfanu rula changta chu alo ena lalfanu hne na chuan nang rul an chedong nu nang hian he pasal tha hi lo shwai lutin thil engkim hi iron ti cheta ani hi in thil ti awang hian in pani hian in thingei turani ati a Jasina chuan doi thiam Bruno achu abe ngala ama ero chu doi thiam chuan a magic thil ti theina mangin alo buma Jasina chuan avai fu theilawa chumi awang chuan Jasina chuan ti dan dang angai tu ata a ajil ru chuan hetiang hi chuan a thadon lo tlat mai he doi thiam hi ka hne theinan ka ti dan ka thlak anga yani ti in angai tu a doi thiam chu be zui zel to lovin alaka inven ri phot chu atum ta joka a thir om pho chuan a inveng tatlat maya Bruno achuan a doi mangin be ma se Jasina chu a hne thei mai bik lawani ama ero chu beile lawa
a inven ringot chuan doi thiam chu a hne thei don lawani ti jasina chuan a hria a ti dan dang angai tu ali ta a jeipo angai tu ma in thil pakhat angai tu chuak ta a angun nam le thir om pho a in to khan thombeng cheng tak chiamin ru ro sipai te kha ati boy hle ani ti kha a she chuak ta a ru ro sipai te laka a tho ang bo khan doi thiam laka po a tho ve a be se ya ti chin ve atum ta ani ti chuan angun nam chuan thir om pho chu a khong ri ta vak vak maya chu chuan thombeng cheng tak chiamin doi thiam ril ru chu ati buai tange ya doi thiam bruno a chuan thinjim tak hian jasina chu ti top turin a au tuara a thil tum a hlotling ti a sha chuan jasina chu a phur sawa a ma ai ma a war zokin ngun nam le om pho chu a churi le tabur burmaya a thombeng cheng tak chuan doi thiam bruno a chu ril rumumal nei lovin a siama jasina chu a bezel thei talovani jasina beng cheng siam chuan thil danga po atangkai zongin na alo thoka lal in pumpuya chuan ari chu athang chuaka chu chuan lal ina sipai zong te chu doi thiamin a doina atang chuan ati hara an shiat na an ne kir le tavek maya thom chuan lampan chuan sipai te chu an tlan ngal thuaya doi thiamin a phurna hli ani ta ka wangin lal chuan thil engkim chu a she thiam ta a ajil ru chuan thil engkim ka she chuak ta e hunrei tak chung he bruno hian he lal in hi alo thunun to ani a ribeng cheng tak po hi apin dana changa lo chuak ani nge yang ka kal ngal thuai angai ani ti in angai tu a bruno apin dan thu ruk lampan chuan akal ta ngala chumilai chuan jasina khan bruno ajil ru ti boy turin angun nam chuan athir om pho chu ala khong ri chara atana hunrem chang a thlen hun tur chu do thei takin angak zela chutia thanim ngai taka a chunjom zela chuan bruno atiang ken chu alo enkle sep maya thombeng cheng laka veng him turin bruno a hwal velin bom alo in chiama chu chuan ribeng cheng chu alo dang tatlat mayani chu thil chuan jasina chu ati shil hai hle a ti dan tur a she to lo ema ril rubuai taka a omlai chuan rul lalfanu khan jasina hna chuan kashi thiam ta e jasin bruno atiang chu vati chewat ru atianga sun athil ti theina zong a omani ti in ashila ti chuan lalfanu in ashilang chuan jasina chu bruno alampan chuan atlan vata angun nam chuan bruno atiang chu asat bunga tiang morami athil ti theina ber lunglu chu leya chuan atlake som ta vek mayani lunglu ake som ve le chuan bruno athil ti theina chu abo ta vek maya chu chuan bruno achu achongin athinjim ema chuata chuan achunoka ani theilo kathil ti theina acheta vek mai nilo engtin nge anshia theile hetiang hi chu ani theilawani atia lungai takin a indom kun tlok mai ani doi thiam bruno an athil ti theina a hlauta ka chuan rul lalfanu po in ani na pa ngai nei let le in lalfanu mel thataka alo chang le ta a chumilai tak chuan lal le achipai te chu bruno apin dan chunga chuan an lo luta lalfanu every chu mishinga alo chang le ti a mu chuan lal chu alom le a an pa fa chuan anin ko avong maya an hlim dun hle ani bruno a ero chu achualna awangin man anita a tanina an khung ngala doi thiam bruno athil ti theina ti chia tha ani nu chuan lal in po chu ama ang che in alo om le ta a lal chuan aram chung mi puite hunrei tak har satna na satak lo twar tu te chu achan puin achum dola jampu in adin mun ngai a o chole chanta a
har satna le re theina te chu akyang shet zela anlal chunga chuan mipui te chu anlom hle a adin hunpa ngai anga alo kir le ta ka wang chuan an thla amuang em bokani chutianga thil engkim akal tluan le nu chuan jasina le lalfanu every te chu anlo in hmangai ta a lalpo in anin hmangai na chu apompuin amak pa tur chunga chuan alung oi hlia mayani ti chuan anlal rampum puishiat puina in jasina le lalfanu every te in ne na chu ro pui takin anloma mi pui te chuan anlal fanu te in ne na chu anlom puin du sakna an hlana andam chungin hlim takin anom ta zelani